ole tun tuma chuan keyboard zir tir tan bok hei hi F key kha lo ni ta ni F chord heti hian a chian nan hei C note kha ni a C kha do re mi fa C D E F kan ti kha hei hi root note kan chan tir chuan do mi so hei F kha lo ni ve ta thung ani C a kha chuan hei root note ania do mi so hei C ania F key kan play thung chuan ton chuan C D E F kan tia do mi so do re mi fa so do mi so hei F a lo ni ve ta thung ani ke kan han me tanga he lama chuan hei F hei F kha ni ta ni hemi adum pathum thiang veilam sir ber bulami zel hi hei hi ke kan me tanga ti chuan ni kan me tanga F key in kan zai don ti na ni in chuai na chuan ka kala kan ti ta F a chuan asang a kan han thak don ta asang tur chu tia kan han me hi tia kan met mai don ni zung lai alai mi hian hemi dum hi kan an me thanga zung te voi khat kan son pheinga tikal kan met don ni hi B flat kha lo ni ta ni F kan zai chuan asang chu B flat B flat om zia tak chu hei hi C kha nia C C B A G F E D C C B hei hi B flat chu ni ta ni veilama piang kha ni ama hei B flat ania hei root note kan chan tir chuan do re mi do mi so helam hemi hi dum patum velam hemi aya hian hetami hi kan va metta do hemi aya hian ke kan metta ni do mi so to khan ta ni do mi so ka kha B flat cho lo ni ta ni sang kha ni ta ni ti chuan veila ma chuan B flat chu hei zel hi adum pathum hei hi B flat kha chu ni maya chu wangin heti hian chung te in hei kan metanga zung puin hei kan metanga G chu hei hi nia C chu hei kha nia ti khan G a kan zai don chuan tan kan tran zel don ni bin chuai na chuan ka awa chu ka ri na vang C kha niam a lo ni ta ni hei C
si kha ji a kan zai chuan a niam a dominant kharon ni ve da thunga ni ta tang hian ol sang takin te kan ti mai thei ni zum te hi chu ngai renga an me hi zum te hi ngai renga zum pui voi kat kan son pe a tian lai hi zum chalin kan met poka ti khan zum chal pe chu lo tin sa renga he a me tur hi ti khan me hi si khan ni ta ni hei hi si ki bul pui ber khan ya invasion kan ti ang chi kha hemi aya hian hemi tluk pui tho hei hi kan va met ta ni ti aya khan do mi so do ta kha si tho ni ta ni hei hi si tho an hei ji kha lo ni ta a o tu pe ka lo ma ko cha ka min kai ka cha Di khan ji ki in kan lo zai ta ni du tok phot me